Annam an en teu. 15% per annum enge ni ang rate kan nei phawt maw? Rate kan nei phawt a tiraw for 3 years time pawh kan nei nih hi ti hian le chuan 3 years is 7200 ni a SI simple interest pawh kan nei hei. The simple interest on a certain sum at 15% per annum for 3 years is 7200. The sum is a ti ta awmzia chu maw ti hian kan ziak ang aw. Sum chu enge kan tih chuan hei helai sum a hi principal kan tih kha a ni ta a, P-R-I-N-C-I-P-A-L chu chu engtin nge kan denote chuan simple interest ah P kan ti ringawt thin a, chutiang pawhin rate kan nei em le 15% kan nei chiang lo ang rate ti hian kan ti ang a, rate ah chuan 15% ti hian chuan 3 years time kan nei em time kan nei a tiraw. Time ah chuan enge? Time ah chuan 3 years a ni a, YRS ti mai ina. Chuan i 7200 simple interest a pawh engzah nge 7200 kan nei ta phawt ti hian. Lai chinah khanin ah in hriatthiam chiah lo chuan min zawt thei ang a. Chuan enge kan formula kha? Kan formula te chu hei ni mai lo SI equal to PRT by 100 ti hian kan ti ang. Simple interest ai ang nge kan ziah theih? Hei 7200 kan ziak ang tunah maw? 7200 kan ziak anga chuan equal to P kan nei em? Principal kan nei miah lo. Kan find out angai. The sum is a ti ta. Principal kan nei lo a, P ka ziak tawp ang. R kan nei em le? Rate hei 15%. 15 ka ziak anga time kan nei em? Tunah hei 3 years a ni a, month a ni lo a, tan 3 ka ziak ang by 100. Heng zawng hi ni mai. Maw? Heng zawng hi ni a, awlsam teh mai ni aw. Chuan cancel thei ang ang cancel ila. Chuan engtin nge kan cancel ang tih chuan 5 in cancel la, 5 3 are 15. Maw? Chuan 5 20 ni a tiraw. Chuan eng nge? 3 3 are 9 a ni a, chuan 3 3 are 9 a ni a tiraw. Hei leh hei hianin engzain nge an va cancel thei kan tih chuan 9 8 are 72 ti hian. Chuan helai 20 hi hetah hian a han lut chho a, chuan principal a pawh ti hian a ni a, principal equal to 20 multiply 8 engzah nge kan tih chuan maw ah engzah nge kan tih chuan e e e lawk sorry sorry hei 800 lo la awm alawm mak ka ti reng a ni principal a chu 8 2 are engzah nge 16 nia tiraw 0 engzah nge awm khat hnih thum chuvang chuan khat hnih thum ti hian principal a chu 16,000 a nih hi option a awm ve em yes B na hi correct answer khami lai te ah khan in hriat thiam lo in nih chuan min zawt thei ang maw tiang hi ni a chuan umm next ah kal chhin ila hei pawh old question nih hi MPSC old question ni a next ah hian an kal chhin teh nangmah hian an chawk ve ula in answer ka lo ngai chang det chhin cheu nga chuan umm Simple interest chu rinai tak hian a awl ve a maw? Chhuak har ngai miah lo a, mahse a pawimawh ve reuh lutuk a tih kha ka sawi duh a, a chhuak ve tlangpui zel a. The simple interest on a principal for 6 months at an interest rate of 10% per annum is 100. What is the principal? A rawn ti ve leh ta a. Principal bawk kan find out angai leh sin tunah pawh hian. An en teh u. Umm eng formula nge kan hman dawn kan tih chuan kei pawn ka lo sawi pang a, in lo chawk ve pang a. The simple interest on a principal for 6 months at an interest rate of 10% per annum is 100. SI kan nem kan tih chuan a bul tang kan ti ang aw. Time kan nem le. Time ah chuan 6 month kan nei. 6 month ti hian. In answer kha ka duh ve ni aw. Chuan at an interest rate of 10% per annum. E 10% per annum in lo pung ni hi rate. Rate a chu 10% ti hian. Chuan is engzah nge SI a punna zat a simple interest a punna zat a pawisa ang zawng chuan zai cheng za nih hi maw cheng zain a pung a chuan enge what is the principal principal tia principal kan nei lo a kan find out angai ti hian lai te zawng te kha ni mai heng zawng te hi kan ziah thiam chuan maw ah nakinah phei chuan in la master dawn chauh a tih kha ka sawi duh a in la master dawn a tiang te pawh hi ziah thlap thlap angai lo a eng formula nge SI equal to PRT by 100 kan hmang leh ang. PRT by 100 kan hmang a, SII ah enge ka ziah dawn? 100 ka ziak ang. A chhan chu a punna zat hei 100 a ni a. P kan nei lo tiraw? P kan nei lo khan P ti leh tawp ila ni mai lawm. R kan nem leh RI ah enge 10% ka ziak ang. Tin, 10% ni vangin by 100 tih kha ngai lo a maw? Khalai kha kan hriat a ngai a. Chuan percentage atanga fraction a chantir vel dan kha a ni mai ta khalai kha chu. Time kan nem le, tunah an en teuh. Time ah hian months an dah chin. Time ah hian 6 month a nia, enge kha nakinah pawh month hi enga tinge tunah hian 6 month a ni a maw? 6 month a nia, a hnuaiah tian 100 kan dah leh phawt ang a, 12 kan dah ngei ngei ngai helai hian. Enga tinge kan tih chuan a chhan lian tak a awm a, a chhana chu kan sawi lawk ang a. A chhan bulpui ber chu tah hian 6 hi month ah a awm maw? Thla ang zawngin a awm a, chu chu year a kan convert dawn avangin 12 kan dah. In hrethiam em? Entir nan for example ah 1 month hi e ti zawk ang ti hian aw. 4 years plus 6 months lo ni tang se. He mi te pahnih hi year a convert dawnin kan belh tawp ngai lo. In belh tawp chuan maw kum khat kum li leh thla ruk a ni a maw in belh chuanin kum 10 daih a ni dawn. Chuvang chuan tinge kan tih dawn month aiah hian month hi bo anga maw month aiah hian 12 kan ti daih ang. Chuan in cancel dawn 6 in cancel na 6 12 12 2 4 are 8 4 8 plus 1 9 by 2 years ti hian ni daih thin. Mixed fraction form in awm thin ang maw. A nih loh pawn mixed fraction form loh pawn decimal pawn a point ang zawng pawn kan chhut chhuak leh thei. Nakinah chiang fek form in kan zirtir cheu nga helai kan dah chhan lai tak khan kan sawi fiah lawk a ni. Chutiang pawhin heng hawi ka dah zo tawh tiraw 6 cancel ila 6 2 are 12 a nia, 0 leh 0 cancel ila engzah nge he mite pahnih tan a chho anga hei pawh hi hetah hian a chho ang maw. P equal to kan ti anga 0 helai mi hi nia tiraw helai mi hi 10 a lo ni anga lai mi pawh 2 ti hian. Chuan engzah nge 2 nia 0 pahnih pathum khat hnih thum ti hian principal chu sang hnih nih hi option a awm em? Yes, C na hi correct answer a ni. In man em ka sawi awmzia hi? Man lo in awm em aw? In man turah ka ngai dawn a maw? Anih chuan next ah kan kal ang a, ih zawhna kha nei hreh lo ula chuan hei hi kan ti leh nghal ang aw. Nichin mi nen khan vawiin ang ve. Enge question double nih hi maw eh hei pawh hi in lamah lo homework mai ru aw nichin mi nen ang chiah ni question ka rawn ziak double pal nih hi chuan next ah kan kal anga tah hian le in how many years shall 3500 invest at the rate of 10% simple interest per annum amount to 4500 a ni ta awmzia chu maw kan sawi fiah ang aw In how many years? E time kan nei lo nghal ringawt a nih hi. Time kan nei lo nghal ringawt avangin eng nge kan tih ang? In how many years an ti a, MPSC question nih hi. Tha hle mai a. In how many years kan hre lo, time kan nei lo phawt. Sal 3500 invest at the rate of 10%. Maw rate pawh kan nei a tiraw? Rate chu 10%. Simple interest per annum amount to engzah nge kan tih chuan amount to ah chuan 4500 a nia. Han en teuh awmzia chu maw a tir berah a tir berah sangthum zanga bank ah khan bank ti mai ang aw SBI bank ti mai ila for example a nih hi example ah sangthum zanga bank ah ka dah dawn a chu chu ah per annum ang chuan per annum tih chuan kum tin tihna kha a ni mai ta maw per annum tih chuan ih 10% a pung turin pawisa ka dah a Chuan a tawpah a amount a chu engzah nge? A amount a chu sangli zanga lo ni ta a. Enge kan zawn ber tur? A years a, a kum zat a kha tunah kan zawng ang. In hrethiam em awmzia chu? Bank ah pawisa ka dah a, 10% a pungin ka dah a, a tawpah ka lak chhuah theih meuh chuan sangli zanga lo ni a. Enge kan zawn tur? Time kan zawng ang. A ho chin kan question hi awl lutuk ringawt. Enge kan P chu engzah nge? Sangthum zanga a tira pawisa kan dah hi principal kan ti thin a, principal hi sum pawh a ni tih ka sawi tawh. Rate chu enge? Rate chu 10% per annum a ni a tiraw. Amount kan nei ta, amount kan nei a sangli zanga. Chuanin enge kan neih leh kha? Ah kan zawn tur ber, aw time. In how many years a ti miau lo. Le, chuvang chuan enge kan tih leh tur kan tih chuan kan tih leh tur chu maw SI uh, P R T by 100 pawh kan ti thei a, a nih loh pawn enge i amount tiang pawh hian kan ziak thei a, a inang vek a ni aw helai te hi in lo buai hleuh nge maw plus P R T by 100 pawh kan ti thei a maw awm a awlsam ve na chu lai mi te hi kan hmang zawng a SI hi nge kan tih chuan SI a chu ka sawi tawh SI a chu amount minus principal nia amount aia Sangli zanga ka ziang a, maw hetan principal aia sangthum zanga ka va minus phei leh dawn tho tho a, hei pawh hi hman theih tho tih kha ka sawi duh a, mahse i eng nge amount a rawn dah a tiang vela in buai deuh hlek a nih chuan maw SI pawh kha in lo hre chiah lo ni pawn hemi formula pawh hi kan hmang ang, chuvang chuan hemi formula hi kan hmang tawh ngei aw tunah a inang vek, mahse in buai chuan eng nge min zawt hreh lo ula Kan tih leh dan tur chu amount aiah nge ka ziah dawn? Amount aiah chuan Sangli zanga ka ziak ang. Hei helai mi hi. Sangli zanga ka ziak ang a, chuan equal to principal aiah nge ka ziah dawn? Sangthum zanga ka ziak ang. Ti hian ni beh lo. Chuan ai sorry um plus ania P aiah nge P aiah pawh sangthum zanga tho nen kan bracket ang a, lawk ka duh aiin ka ziak bichilh dawn tlat. Hetah hian kan ti tha leh nge. Ne, amount aia enge ka ziah theih? Sangthum, ah, sangli zanga ni a, sangli zanga equal to principal aia sangthum zanga chuan ah, enge kan tih chuan helai hian mm, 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 plus kan ti anga maw p aia enge sangthum zanga ni leh mai sangthum zanga chuan r aia enge r aia chuan red aia chuan 10% kan ti anga p aia enge time kan hre lo ti kan ti tawp anga ni mai lo chuan by 100 ti hian awlsam na tur 0 leh 0 kan sel la 0 leh 0 kan sel la chuan enge kan tih leh dan tur kan tih chuan hei 3500 hi maw leh lamah plus sign a awm a tiraw va shift phei daih na ni mai lo kan shift phei hmak ang tunah Kan shift phei anga 4500 minus 3500 lo ni anga equal to engzah nge 350 multiply t lo ni anga chuan hemi te pahnihin minus ta ila kan minus chuan engzah nge kan tih chuan 1000 ni maw 1000 a lo ni anga ti hian Chuan zero leh zero cancel ila chuan engzah nge five in cancel ang aw five 20 nia tiraw maw five engzah nge seven awmzia chu tah hian helai hian a bit zilh deuh ah hian kan ziak mai anga time chu engzah nge 20 by seven option a awm em le e mixed fraction form an lo dah vek a ni option ho pawh hi chuvang chuan engtin nge kan tih theih kha mixed fraction a awm te anih te chuan lung ngaih miah lo tur Kan tih leh dan tur chu kan chawk silem anga ni mai lo maw kan ei zo vek ang 20 by 7 kan ti anga 7 hian 7 2 are 14 ania engzah nge le 6 a left a tiraw chuan 2 hi hetah hian ka dah anga chuan 7 hi hnuai berah chuan 6 hi hetah a chungah hian tan ka dah daih ang le 2 6 by 7 a awm em le 2 6 by 7 yes B na hi correct answer ni hi question chu tha hle mai a maw Khalai chinah khan zawhna in neih chuan min zawt thei ang a, neih loh chuan next ah kan kal ang a. In thiam tawh hi ka ring tlat a, maw? Tiang ang chiah question hi ka rawn dah a, MPSC chhuak tawh tho. Le, han try ve chhin teu, ka lo nghak ang cheu. In thiam loh chuan ah ka rawn pui vat cheu ang a. Tu zana Pathian khawina zara dam te kan awm anih chuan compound interest kan ti ang a compound interest kan zawh hnuah enge kan tih leh ang kan tih chuan kan tih leh tur chu Time and work te pawh a lo awm a, problem on ages tih te, chuan boat and stream kan tih ho te kha a lo awm a, chuan height and distance tih te a lo awm ve a, chuan eng nge a tam em em tawh lo a maw ti teh ang, permutation and combination tih te pawh a lo awm ve a, mahse tam chu ni chuang miah lo a, a har lo bawk a, an solve deuh uau. A person deposit 8000 in a bank which pay 8% per annum simple interest. Eh, interest tih lai chu type zo lo ni maw. The amount after 8 years will be ni ta e tun tum kan question pawh hi tha chin a language in thiam ani chuan engmah thil har awm lo enge kan question ani chuan a person deposit 8000 Principal kan nei nghal ringawt alawm maw? Principal chu 8000 tian P ti tawp loin Principal kan ti ve kher ang aw no buai palh tak khan P R I N C I P A L Principal a chu engzah nge P kan ti thin a 8000 a nih hi 8000 kan nei a tiraw in a bank which pay 8% per annum interest he rate a pawh kan nei nghal ringawt alawm rate a chu enge rate a chu 8% per annum maw PA tih vel hi chu ka sawi buai lo ang a the amount the amount maw after 8 years will be kum riat hnuah time a chu 8 years a ni a tiraw 8 years time a chu engzah nge 8 years a nia a amount a total amount a kha tunah kan zawng chhuak ang awlsam asin an en teh principal ah khan enge A tirah kum tir berah maw ih eng nge niang sanghnih kum sanghnih kal ta te pawh niang chu ih eight years a eight years te kan tih sangriat kha bank ah a dah a engzah a pungin maw 8% a pungin a hun chhunga chu kum riat a ni a chuan eng nge kan chhan tur kan min zawhna chu the amount a ti ta awmzia chu amount chu eng nge amount a chu A tawpa kan lak chhuah theih zat tur pawisa a total amount a kha ni mai ta. Ka lai kha har miah lo. Chuan eng formula nge niang amount kan ti anga maw umm P plus PRT by 100 bawk kan hmang leng a. Chuanin amount kan find out dawn a, amount kan hre lo a, tiang kan ziak a. Principal aiah nge le 8000 tunah ka ti ang. Aw, chuan P aiah 8000 kan ti leng a, an bawk sik leng a. Chuan R aiah enge 8 a niang a, T aiah enge 8 bawk maw. Chuanin tihian ka ti anga by 100. A cancel theih ang zawng zawng cancel nawk nawk mai ila. Chuanin enge kan tih dawn kan tih chuan 8 8 are engzah nge 64 a nia tiraw chuan 64 8 are chu engzah nge 6 helai hian kan ziak nge aw in hriatthiam lo tangin amount kan tiang a 8000 plus enge 8 8 are 64 64 8 are 512 512 mahse tah hian 0 pakhat a la awm hei 0 pakhat la awm a tah hian 0 ka dah kan plus chiang aw kan plus chiang dik vek mai ang hian 2 ania 1 ania an zang hi 1 3 1 2 0 option a awm em le MPSC question ni a hei pawh yes dihna hi correct answer ani ran tha tak em ti khan awlsam lutuk ringawt maw Chuan umm in hrethiam turah pawh ngai pawh ila ka sawi chinah khan next question ah kan han kal leh ang a 480 is invest at simple interest it becomes 520 after 20 months hiu what is the interest rate per annum tih a ni a. The simple interest on the principal for 6 months. 480 is invested at simple interest. Chuan it becomes 520 after 20 months. What is the interest rate per annum tih a ni a. Tah hianin i answer ka duh nghal lo nga 480 hi enge in hriam ne min han chhang lawk deuh hei hi 480 is invested at uh, simple interest ania rate nge maw rate ani nge uh, principal ani nge chuan time ani nge amount ani tih lai kha Chetah khan min han chhang chhin teh ang. 480 bik lai te hi. Hi ka lo inpang a. Hi ka in reng mai a. Chuan kan chhunzawm anga maw? 480 is invested at simple interest. It becomes 520 after 20 months. What is the interest rate per annum tih a ni a, awmzia chu maw zali sawmriat kha simple interest a ni ta. Awmzia chu it becomes 520 awmzia chu maw A tir berah cheng zali sawmriata hi a invest chu chu principal kan ti thin, simple interest a ni. Chuan it becomes engzah nge amount zata chu amount zata chu a tawpah chuan zanga 20 lo ni ta a maw after 20 months thla 20 hnuah time a pawh engzah nge 20 months kan nei lawm ti hian. Ngai har miah chu aw. Chuan what is the interest rate per annum a ni a, interest rate hei chu basic question nia tlema level hard deuh pawh ka rawn dah ve tho nia maw. Chuan han en teuh le principal min pe a amount min pe a chuan time pawh min pe a nge min pe lo r min pe lo a chuan engtin nge kan zawng kan zawng chiang ang maw an rawn lang uar mai ang chuan amount equal to principal plus PRT by 100 kan ti anga tihian PRT by 100 kan ti anga amount aia enge amount aia 520 principal aia 840 maw chuan plus engzah nge 84 principal aia 840 kan ti anga chuan rate aia engzah nge rate aia chuan r kan ti anga kan hriat loh vangin chuan next ah chuan enge time ah hianin 20 months alo ni leh tawh a nih hi 20 months a ni a aw tian 20 anga ngai mai ru leng tawh lo chuan months a ni a year ah kan convert dawn vangin tah hian 12 ka dang a kan sel thei ang zawng zawng tunah kan sel leh nawk nawk a ni mai lo kan ziak tha leh tawh leng lo ringawt a ziah chu a mualpho thlak an ziak tha leh hluai a ni. Amount aiah eng nge le? Amount aiah chuan 520. Principal aiah chuan eng nge? 480 ti hian. Chuan engzah nge P aiah chuan 480 tho. Chuan rate aiah eng nge? Rate kan hre lo a, rate nai he a ni ang a. Chuan time aiah eng nge? Time aiah chuan 20 kan dang. By 100 kan ti ang a, lai hian month a nia, year a kan rawn vat dawn vangin 12 kan ti leh mai ang maw. Kan sel thei ang zawng zawng kan sel leh nghal a, hei leh hei kan sel a, hei leh hei kan sel leh ila chuan 12 engzah nge 12 4 r 48 maw chuan engzah nge 4 2 r engzah nge kan tih chuan 8 chauh nih hi bang ta ti hian maw. Chuanin eng nge 480 pawh he lamah hian kan dah phei nga 520 minus 480 lo ni anga equal to 8 multiply r lo ni anga en zai lo chhuak ta lo chhuak ta chu 14 mai lo chuan 8 r a ni anga 8 a hi number a ni a number bulah an dah thla daih ang maw multiplication ah ah division ah 8 in cancel la eng nge 8 5 r 8 5 r 40 rate a chu engzah nge rate a chu 5 percent a nih hi le option a awm em awm lo se chuan ka zak ngawt ang e ena hi lo awm reng ni awmzia chu 5 percent hi correct answer ni mai tih hian maw a language hi kan thiam hi ngai thin a engmah thil har a awm lo a Chuanin le tlema level sang deuhah kan lut chho tan anga tunah chuan a basic kan thiam tawh bawk a tunah chuan maw kan hrethiam tawh tur a ngai la tlema level sangah kan lut chho hret hret anga maw awl ringawt kha chu kan zir thei lo a mi zawng zawngin awl an thiam vek tunah harah kan lut chho tan ang le. The sum of 1500 is invested at simple interest for x.